Khaile ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, in hun hlimawm taka hmang turin duhsakna ka hlan leh a che u. Tun tuma hla leh a phuahtu kan luh chilh tur chu tha hming lian i tih hla kha a ni dawn a ni. A phuahtu hi Silal Rinmawia a ni a, a buatsaihtu hi Silal Thazuala a ni. A hmasa in ka channel hi i ngainat zawng a nih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak ve turin ka ngen a che. British rock band ropui leh rimawi khawvel chanchinah dai ngai reng reng tawh miah lo tur The Beatles khaipa bera ngaih thin John Lennon-a khan a nupui Japanese nuthlawi Yoko Ono kha chu a lo hmangaih ngawt mai. Khawvel pum huap pawha entertainment magazine lar bera ngaih theih Playboy chanchinbu a interview chipchiar tak a neih thum khan a nupui chanchin leh chu a nupui Yoko Ono a phuah chhan hla lar tak tak te kha a sawi kur zut mai nih kha. Rock and roll band ropui The Beatles ho hla lar tak tak te kha John Lennon-a'n a phuah leh amah ngeiin a sak te kha an tam hle mai a. John Lennon-a interview neihpuitu Playboy magazine palai lah khan The Beatles music leh an thu leh hla te kha a lo hre chiang em em mai bawk si. Kha inkawmna zet kha chu a ngaihnawm chiangkuang tawk hle a ni. Kha inkawmna ngaihnawm chung chuang tak atang khan John Lennon-a te nupa inkara hmangaihna thuk tak leh ngaihnawm bawk si te, John Lennon-a'n hmangaihna a lak thu tak zia te a lo lang chiang hle anih kha. A kam chhuak atang khan Yoko Ono ropui zia leh Japanese nuthlawi mah ni se, kha tih hun lai taka khawvel rock star ropui ber tia chhal ngam John Lennon-a rilrua bu a khuar thei tlat khan Eng ang mizia nge a pianpui bik ni ang le? A zuna uai a va la awm em em bawk ve mawle tih zawhna lian tak rilruah a siam ru nghal lo thei lo va. John Lennon-a hla phuah tam tak, The Beatles ho hla lar tak tak ni bawk te pawh khan John Lennon-a leh Yoko Ono inkara hmangaihna thuk tak leh ngainat awm tak mai chu tun thlengin a la puang chhuak ta reng a nih hi. The Beatles ho hla lar tak tak heng hla Don't Let Me Down, The Ballad of John Yoko, Eight Days a Week tih hla te hi Yoko Ono tan liau liau a John Lennon-a'n a phuah an ni hlawm a. Heng hla te hi a hun lai na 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 chuan khawvel thalai ten an ngaihthlak tam ber pawl a ni ngei ang le. Media hrang hrang, a bik tak radio leh television lamah tihchhuah hmun ber pawl a lo ni vei bawk nen. Khawvel pum huapa a nupui a hmangaih zia leh Hla hmangah John Lennon-a'n a puang chhuak hial thin mai hi chu a nupui John Yoko tan pawh a lawmawm ve ngawt thin ang le. Rock band ropui leh Beatles ho chu kum 1971 ah official takin an lo keh darh ta a, hemi hnu phei hi chuan John Lennon-a hi chu United States lamah a tap ta chawt a, US citizenship pawh Kum 1971 ah a nei nghe nghe a ni. The Beatles ho an keh darh hnu chuan The Beatles band member tin te chuan anmahni solo album an buaipui nghal ta sang sang bawk a. John Lennon-a leh a perh khuang hrui thum perhtu an khuangpu Ringo Starr leh lead guitarist George Harrison-a te pawh an che tha thawkhat a. Paul leh John-a hi anmahni ho rau rau ah an che tha bik e tihna a ni mai a. Hetih hun laia rimawi khawvel boruakah chuan Ringo Starr leh George Harrison-a pawh hi midang zawng zawng chunga leng an ni rih tlat a ni. Official taka The Beatles an keh darh tak hnu, ama puala solo album hlawhtling tak taka tihchhuah leh zelnaah pawh John Lennon-a chuan hla thu hmang bawkin Yoko Ono a hmangaihna chu a puang chhuak chhunzawm chho zel a. Double Fantasy tih album hlawhtling tak hla thenkhat, Woman tih te, Love tih te kha Yoko Ono tana a phuah te an ni bawk a ni. Aw le, John Lennon-a leh an nu Yoko Ono inkara hmangaihna leh a chheh vel thil kan sawi ta nual a, tunah chuan Zorimawi lam huang chhunga mahni nupui te tana hla phuah ve ngat chanchin kan chhui bing tawh dawn a ni. Zorimawi khawvela audio album chhuak tawh ho zingah hian kum 1984 tih chhuah Silalrinmawia audio album Di Cham Bawihpui tih album bakah hlawhtling leh lar rei, daih rei kan ti zawk dawn nge ni? Tunlai hun thleng pawha miten an tuipui leh an hlut em em hi an la awm ngai reng reng lo a ni tih ila kan sawi sual a awm lo ve. Di Cham Bawihpui tih hla album zet hi chu a ropui a ni tawp mai ni. Mizo mipa zaithiam lengzem sathlin ho zingah chuan Silal Rinmawia hi hla nei tha, a literacy value zawnga tehfung han lek pawha hla belh chian dawl tak tak sahnem ber pawl a ni awm e. Di Chambawihpui tih album-a hla lar tak pakhat, Tha Hming Lian i tih hla kha Silal Rinmawia'n a nupui Pi Lalchhuanawmi a phuahna a ni a, hla phuahtu ropui Pu Vankhama te hla thu hman khir pui pui College zirlai leh Mizo Academy of Letters ho ten seminar na hlama a hranpa taka hrilhfiah leh khel zui ngai chiam tham hla thu ril pui pui chu a remkhawm ve hauh lova, hla thu tluangtlam leh ngaihno bei a mi nawlpui tan pawh han chhiar a, han hriatthiam nghal mai theih. Mahse, ngaihno bei em em hlawm bawk si te a hmang tlangpui a, a thluk an mawiin a tluangtlam tha em em bawk a. Zaithiam vak lo tan pawh lo zawm ve mai harsa miah lo. A thluk tluang tlam leh mawl. Mahse mawi em em leh changkang ru tak tiin sawi fiah ta ila a dik ber awm e. Sila Rinmawia hian a nupui Lalchhuanawmi hi hming mawi tak phuah sakin he hla thupui atan hian a hmang nghal nghe nghe a, tha hming liani han tih deuh ngaih mai pawh hi eng emaw ti zawng tak hian a lunglen thlak deuh raih mai a. Pi Lalchhuanawmi khawilo nikhua a han vak chhuak te, zan hnih khat a lo va riah chhuah chang te pawh a ni mai thei e. Chung hun lai tak te pawh chuan Inchhung leh insir vela pangpar chi hrang hrang uluk taka enkawl thin te chu Sila Rinmawia hian lo thlir thinin a nu kut chhuak leh sul hnu te pawh chu lungleng takin a lo thlir kual vel thin ni ngei tur a ni. Hetiang hian hla thu mawl te ngaihno bei tak siin a han cham chhuak ta hial mai a. Suih lung zawng a leng thin e, i sul hnu han thlir chang hian i run lawi aw ka thlir reng thin, duhten sakhmel intawng lehin tiin. Kan Mizo mipa zaithiam lar mahni nupui te tan liau liau a, hla phuah hi an awm vak lo pawh a ni maithei e. Lo phuah ve an awm a nih pawhin mite hriat hlawh vak lo pawh an ni ve thei tho bawk a. Chaltlang Lalhmingthang Missionary sap te a lo tawiawm that avanga Mizo history a hriat reng tawh tur Thangphunga tupa Sila Rinmawi te in tuna Chaltlang field sir hmar lam chhuah chhawng tlang nuam leh thingthaw nuam Zothe fim ten an chhem vel heuh heuh na hmun hmun lunglen thlak tak maiah khian Sila Rinmawia leh a tha hming liani te chuan damten run lum dunin tu dang ngai lo reng hian an leng thin a, tunah erawh Sila Rinmawia'n a tha hming liani chu rih tlangpui zamual a liam san ta si. Aw leh a tawp khar nan tha hming lian i tih hla ngei chu i han ngai thla teh ang. Riak te a run hna chang hian awm har tin kim ka tawn thin a suih lung zawng a leng thin e hil lo di aw tha hming liani aw dam ten run lung duni thu dang ngai lo reng reng hian e aw hlim te a leng duna chung khua lu malsawm na zara chung tu le zua pa chak turin khua nun min veng zel se suy lung sung an leng thin e Isu nu han thlir chang hian i rul lawi aw ka thlir reng thin tu ten sang melin tawng leh in aw dam ten run lung dunin tu dang ngai lo reng reng hian e aw hlim te a leng tuna chung khua nu malsawm na zara chung tu le chua pa chang turin khua nun min veng zel se. Chung khua nu malsawm na zara fanau mal hluan chawi dun turin chung Pathianin min hruai zel se awm khawhar min ti hlim tu ang. Aw dam ten run lung dunin tu dang ngai lo reng reng hian e aw hlim te a leng tuna chung khua nu malsawm na zara chung nu le zua pa chang turin khua nun min veng zel se. Aw hlim te a leng tuna chung khua nu malsawm na zara chung nu le zua pa chang turin khua nun min veng zel se.